Lovely Chicks number one. Oh, okay. Chuan tunah hian enge an tih dawn? Tunah hian unit race an ti dawn a. Oh. Hmeichhia sawm leh mipa sawm tunah hian Hmm. Beisei sang em? Beisei sang khawp mai hei kan i nula ho pawh i an tlan chak a an chin a relay race kan hmuh tak ang khan. Mipa ho pawh an tlan chak a ni. No. Tha dawn e. En ang aw. A pate te te ute fela te. E kal nghal ringawt suh Mary. Nga. E ka fit ve. E kha ti kha to. Tuna min lak ba min la min dawn lo ni aw. Aw tunah hian i nula thlah nan sport i rawn hmang a ni maw nuam em? A nuam khawp mai. Tinge i sawm nghal dawn em? Che em i kal Sawm nghal ta che. Hei a vlog ah hian lo tawng ve ta che eng emaw ni te kha sawi duh ka ni em? Eng emaw ni sawi duh pawh ka nei hran lo. Ni lo maw? An lo hawi leh thup mai maw? In inring em? Tha tha. In lak do a hun lo a ti. Mampuia'n in lak do a hun lo a ti che. Tla ro tla ro. E khai rem i chu. Tlat ve ngam lo mi. Tlat ve ngam lo. A tawk a nih chu. Ka chhe vek ta. E zai hnun pawh rawn thleng e. E mama te. Um. Dia. Lawma fela te aw kununga e hahthlak em e hani chu ha hre tlat lo um e ta vel nge vawiin ni te e hei nuam dawn khawp mai a tel lo te tan thu chah te nei em e a tel lo te kan hlep leh dawn a nih hi e sartu sa vawiin a inhliam a zia lo khawp mai tlat mai a vawiin ni ah hian a rawn lang ve thei lo a hei a pawi khawp mai pawi tak a ni tel se kan han tih teh reng nen indoor ah chuan tel hman tawh tur a ngai ngaw eh hman tawh hetlam eh hetah ale eh hetah president nge vawiin lam te a nuam dawn khawp mai aw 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 tha e e heta alpha ten alpha leader nih hi e alpha mi kha omega enge i pu i thil zawrh te an sawi la aw vur leh lasi kan zuar dawn e lasi maw e a tha ni zan ah in hnatlang nasa mi e hnatlang nasa khawp mai hei sang tha e tha e e ei leh ringawt hi pawisa i nei mi Alpha group bur i sak lo e Alpha Omega lo na post dawn ni aw chu awle Mule Easy easy Oh tha Lap le ro Remy sui lok su Kha le Ô le A vật cho em Ô Mèo Yes ala dik Ô A pui lo a dik mai ang Motivate motivate Ô Kha le ti let leh Eu Kai tum pawp pawp rawn na deuh in. Aw ka tih khan Pawilo Line Na deuh in E dik tawh lo Point kan hmu ve ta a vawi a vawi sawm nan A han lawmawm em. Lel ti ko.